chua voi kan na tura ni boka thuma toy te ka han nei lo kange pu Thanngura hi zo fa lo piang to zinga chuan tonmak ton ngaihnawm ti lama hian midang lambik ning ka hria a pian tira tang rengin dang lambik na nei alo ni reng mai ni henga chanchin kan han ngai thlak tur te hi ama zia te an ni a ngaihnawm tak tak vek an ni a then khatan chuan an em lawang a phuat chop te po ni ang ti te po haol hialanga amai ro chu a thil ton te hi tak tak vek an ni e chunga thil ton ngaihnawm le amak tak tak mai chu le khabuwa siam hial te po tum ani a tuna hian a then azar chau kan don ti chuak ri don ani he ka thuron zia hi phuat chop ni lovin atak nge keima ton vek ani a thian te hne na le nupui fanau te hne na tak ngel po ka soi chuangai mi alo ani chu wangin tu ma in anna hrengai lova dot po ang thei viawin arin om lo viawang ti po karing ve tho a chan chu a hrelo le mulo tan chuan a oi om lovin thili thei po ni in alang lova thili thei om po in alang lo ma se in oi lo emo dot tel lo atak tak vek ani ti hi ka han soi ma sa ani e tin akum hi engti kum nge ti ka hrachiang ta chi alova kum sa ka zakwa som ko chhobor vel kha ani em kha o ka ti deu leile tur ka wat tu khat chu silai kengin karam wa ka phaizol mun nuam te mai hi ka hu a zau tak phei zong ani lem lo ma se zol nuam tak mai hi ani a zol chu ka han fangkwal vela leile tan ka it riau maya visia dil turani hi a katia ti chuan visia chuan ka dil ta a visi chuan ol samte chuan min peta a mun hi tutlui saitlak likam tuyar chang zol ani a ti chuan lova wa sanlak alo hun chuan lova ria buk sak tumin aninak liam zut lom keipo chuan karia buk tur chu le langin ka save buka pa mei ka ne wangin ka tuk chuak po ma taka ka kal thina tho tam lo hlavin kong la ka po engti ma in ka toy khomo ngai lo tu khat chu kolen vele bu fai kin ka kalanga rama ka chuma yang ka tia kolen vele chuan chuak ngal thei turin khovar main ka thova ken tur poimo te chu ka ip te puya chuan ka khung khoma bu final khat le belte ka kenga ka it pe fel nuwa chuan kan nu po chu alo tho ve a muang changin thingpui te ka han in le te a chuti chung chuan kol po alo eng tran ve mek po ti chuan ka ip te pui chu ka chem le silai kala a ka chuak ta ani kem di vel ka kal to ang tia chuan ka hmalama chuan tongri nok hi ka hreta maya ka ma chuan tu tenge kal man chu le ka kal ma ve viwe mukatia ke ai kal ma na omani chumo ram chuak turan niang tin ke po chuan ka ve deu ta a mai ro chu phagan har reu mai thayang to ka chaka ka po chuan phak thei ani ta hau lo kanin hlat dan chu angai reng tho mai thui deuh mai chu ka ma an thom ri po chu ka reng tho chuti lai tak chuan in rin na man po omi alo hian ring zet mai in kan ha cheu throi maya ka ma tong thom po chu are ve ta ngal mak bok chutia re ta ka chuan mi hring an ni lo ti chu ka hrengal mai ti chuan ka lo wa na mun tur po chu ka thleng ve ta a mai zel zuk chung tak ngel po chol man lovin cho ka chuang ngala cha chuang chung chuan buk chu ka samial mial cho min vele chuan ka I ngala choi kham vele ka buk sak chu ka chhun zom le ngala thahnem ka ngai khop mai ti chuan ka hole tran ta a ka silai chu kala a ka kal ta ngala ka kala tangari vak lawa chuan ka hnung lama hian local ri hi ka hreta a tunge ni ti in kan le hoya mi pakhat dum zen zun palian zet mai troksen lur mai mit mulian pui mai chu ka puta
ka hmu ve le chuan mak ka ti ema wangin ka lo dinga kalam pana alo kal chu ka lo en renga nakina chuan tungei ni ti in ka zota ma se min chang lo chuan min en ve reng ringot a nu dewa chuan na bo ta a ke po chu ka kal le ta thui vak lo ka kal tia chuan ka hnung lama tang chuan mirun tlan pel thofu mai hian ka hria ke chuan engang po in ron om ma la ka hlau chuang lo che ka ti a arim la chu a che em maya a ui bok si a thang bok si ke ma bok chuan irim che si hnung lama kal le dai ro ti in ka hrok tuara ka uak vak mai mit tui tla phungin ka uak mai ani ani la chu le porun le hoi du lo ke chuan ka kap don che nia kha ding ro ka ti tuara chutia ka hrok tuar lai chuan kalkong lam chu kalo ngai tua big lo ni ang ka har de thut hi ni hian ka hria ka han hoi kwal vel roi ruaya khobul nai daya chuan kalo om reng to chu ni in mi hang le na po chu ka hmu talova khua chu kalu chuan ni zui ta ngal mai kanin ka thlen chuan kan nu chuan i lo va hot lai em ve alo ti luama ke chuan thahnem ka ngai dewa lo mo le ti in ka changa ka thil ton le ka hmu te chu engma ka hril du lo zana chuan ka thil ton le hmu khan ka ri ru alo de tlata wang chuan ka mu hil theilo tario maya ka ngai tua zui neu reng mai mu thil ka tumpo le ka har tul lo na ero ka nei hau lo thung ka leile tu ram hi huai nei in a hrang emoni don le o ti te chu ka ngai tua newa hrang ma se ka nei tho wang ram huai te mai ka dat chiao vek mayang pathian mi ka nia lom ti in kameng kar maya ka nu mo lai chu kan en thina amu tui hle mai a thosak saka aba sam chuan akim tlang no moi tak mai le lungti oi lungdum tak mai chu a khu deuh nianga ke chuan aba sam chu zoite in ti har hlau tak mai hian kan tuai kiang de a chutia tui tak maya thamung taka an mu hil han mu chu ani nom lo kher mai lung hi a oi venga ha ati dam veng mai ani chutia kan nu mu hil lai ka en reng lai chuan kan kom chaka tang chuan chiang le fia tak mai hian ka hming pum ngatin Thanngura ti in miron ko tu hi a oma ma se ka e du mai lo ka ngoi renga ka ri ruwa chuan tunge ni yang o chutia ka hming po miron ko ta mai chu le thian pathan kho mai moni o ma se thana hian ka hming po min eng lai mai min ko ngai bok si lova ungur ti in min ko mai thin si a ti in ka ngai tua chutia ka ngai tua lai chuan mi pa o thum zet chuan ka hming pum bok chuan min ko le a kala e du chuang lo zoite hian kabula me en chu kala a zoite thom dim thayang berin ka thowa kongkalam chu kapan phei ta them mai kongkabula chuan thom ngai thain ngoi reng hian ka ding tareng maya kongkabul pon lama chuan thori hal hi om hian ka hria in ring tak chung chuan kongka chu ka hong thuta tan chua ka rual ngal men chuan kan en kwal papa ma se engma ka hmu chuang lo kalut le a ngoi reng bok chuan kamu le a thom po chu are zui ve tamai relo te ya kamu hil ta ngala zinga chuan ka thowa thingpui tur ka chuanga kanu po chu alo tho ve ngal thingpui te kan han ina kanu chuan eirong polin cho han chuanga ti chuan ke chuan kanu hna ke point ka buk saklai ka zo tonga ka le chuan aria ve thei to ang kalo ho har ho tlai deuh ani mai thaya lo mang ang lo ula a chan chu zo ram ka du sia ka tia chem chu hriam deuh main ka ta chem ka ta zo chuan nuin choi min siam saka cho chuman mo tak chuan ka han ei sok soka kai khama chuan ka in siam sok soka ka han in siam zo chuan nui ka kalania o ti le chua ka ruala kalkonga po toy khomwang lovin ka kalzar zara a hun ka thlen ve le ka buk chu beile ngal charin tlaidar thum vela chuan lu thein ka pe ta ni
in rin ni te ni boka in bol le ngai to lo turin ti in ka buk bul tu ya chuan ka in bol nga la ka in bol zo chuan zoi muang in ka in siama ka in pe huna chuan ka kalta kalkong thing hun ngo ka han thlen chuan kong chaka chuan thom ka hria sakhi nge ni ang va hrit ti in ka dinga ka silai put chula thla in ai bopa chuan ka han hum ran maya ai du chhia bula pel buk chu ka han en chuan a ma ka mi mu bok palian hang bok chu pel buk kara chuan alo thurun maya milo en reng mai ka hu vele chuan nui soniom tak hian min ko ka zai em mai chuan alui ta chiam mai kei chuan ka en renga anui zo chuan mania ka mu to che tu na hei ka mu le che a ingei ti a tungei ni min hri ro ka kap don che nia ka ti a silai chuan ka tin ta reng mai soiro i soilo chuan ka kap don che nia ti in ka wawa min en reng ringot keipo chuan mit khap mi lo chuan ka en ve renga atua ma tong lo chuan ngoi rengin ka din en reng mai ani chutia ka tumari ru ka han put tak tak ta ka chuan ka silai cheng chu zoi mong chuan ka han kau trial triala ka tum chuan ka han tin ta chu vele ngo noi khok rumin pachang lung che tak mai chuak em ang hian a trap ta chiam maya a ring rem ngei mai keila in kana chang po hrelo chuan ka en tareng maya dakar chan ve molai kanin din chil nuwa chuan ari khuta abo ta ni keipo chu in nam pan chuan zoi muang in ka kal vele ta a in ka thlen chuan kan nu chuan kongka tanga min lo thli reng chung chuan ilowan ho har em ve mole alo ti a kei chuan buk sak zo ka du sia ka malak lo matin ni ka ti a ani mi si lo kalkonga ka thil mu wanga hotlai ka ni jok reng si kan nu chu engma ka hril du lova tin ka thian te le midang hne na po engma ka soi ngai lo tu ni ka voi khat soina ani a tu man engma hi min hriat pui lo tin kalo wana tur hi tu ma mu phak lo le thom po hriat phak lo tur khopa bing ani lova turin karia buk te ka sa zo to boka voin chu kan om hadam ve te ang kati a inrin ni te ani bok nen engma ti lovin ka om ta a kalkonga ka thil mu te chu ka ngai tu ani newa hlo lama ero hlo chin na po thinhan phut na po ka nei lo hrim ani aka le thotrana jing cho tuk thuan ei khama chuan ram riam mo ken tur chu kan nu chuan min siam pui zunga kan siam zo chuan ma ni chu riak tur kan ni boka tu ma han nga tur le chuang ka nei lo boka ka in aka ka kalta a ka phur boka buk chu ka thlen khat hoi mai cho nuwa chuan ka bung tan ta ti chuan tlai ban te alo hun ta a ka ban chuan meite chemin thingpui te kan luma cho po chu ka chuang zui ta ngal ka cho min nuwa chuan cho me tur alu ka ken chu kan turin ka chan miala tu ma han biak lum lam tur om hek lo le kamiang lo thut mial mai ani cho ai ka pe nuwa chuan cho chu ka i ta a cho ai khama chuan muang chang in thingpui te kan in le a engmo chen ka thut khomon nuwa chuan mut sai ka rel ta thamuang tak le tui takin ka mo hil ta ani zinga chuan ka thowa chem ka ta tuk thuan ei lo chuan ka bung tan ta chunda so pakhata kan hoi kwala ka chaklam ka han hoi chho chu sakhe pachal lian te mai hian min lo en reng mai chu ni in min lo thli renga ke chuan chiang le ngun de mai in ka ena chuta aki chuan sakhi ang lo riu mai a sakhi ki chu sazuki ang de tho hian a chal hi chu aki hi kak ve tho ani sia ma se nang chu iki chu sasaki ang mai la ni che a ka ti a ka en tareng mai silai la buka ka da de boxi chutia ka en reng lai chuan zade mai hian a han nui ta chi maya chutia han nui ta ka chuan ka hre thiam le ta ngal mai kalkonga ka mu palian pui mai bok kha ni ti ka hre thiam le ngal maya kei chuan dot sakhi le ke ni hi a ti in ka kalsan le ta ngal ani buka zuk thlen chuan thingpui kaluma a min chuan
ka lum min chuan muang changin ka ina ka pia lui ra le lama chuan thomom tatin ka hria thingpui no keng chung chuan enge ni ti hriat tumin pona chuan ka wa chuaka lui kam le lam thingbuk chilai lai chu ka wa hmuwa ka en reng mai zo zan riak tur local thla chu lo ni in a te deuh pawh ni ma na a kuk rei reya kei chuan ti khan lo riak ro u nak tu ka kei po in silai nen karon zom veang che u ti le bu ka lu chu ka ruala thamong zet chuan ei rong te chu ka bola ka bol zo chuan zan ria te ka aya cho ka ei kham chuan thingpui te ka in le a engmo chen ka thot nuwa nak tu ka zong bei tum chuan mutzai ka rel ve ta a zinga chuan ma taka thovin pona chuan ka wa chuaka zong omna lam chu ka in vata an lo tho to an tlatur an kal chho chu ka hmu a chu vele thingpui po in man lo chuan man mo takin ka in siam sok soka cho po chuang lo chuan luilama chuan ka chuklata puma kalon kaya luimong lampan chuan ka in kar thlata ani luikam lampanin ka pum chu ka in kar pheya vaw kama ka in kar kai ta ani ka pum mor chu trial phowa ka pot kaya man mo takin khomwala chuan ka per kai ta tlang pang perma huna chuan ka kal chho zela tlang pang perma huna chuan kal chho zelin tlang mum lian deuh mai hial lo oma ka dinga ka han hoi kual vela thomeng ma ka hrelo tlang chip lam chu ka han hmuwa e khi ta khen omani khi ti in tlang chip lam chu ka pan tak nga la tlang chip zo ka thlen chuan chele thom po chu alo om le ta lo tlang zo la chuan ka dinga ka han hoi kual vela tlang lim tlak lama chuan tat kong buk lian te mai a oma chumi tat kong buk chu ka han en renga nakina chuan che hi ka hmuta ta khwalan bi ru ni khuwa ti in tat kong chu ka pan ta a thom dim thayang ber chuan ka chuklata them mai abul ka thlen chuan ka hoi chowa pakhat chu thanglam hoya thu ni in a hnung zang chu ka hmuwa ingum ru chu avarim don em ti pa chuan ka tin tawang wang mai ka han ka pa alo tla thum zata a hnuaya chuan sake alo om chu ni in silaya pu vele chuan men han hrok ta a chu vele keipo chu ka phur thar ta a chan chu zong ho khan tan chelon lo ti ka hreto ni chu tiang ani ta ka chuan thompo ka dim tu to lo zong ka theina tur zong chuan ka tan kol pup pup to mai ni zong ho chuan min en lo min hlau bok lo sakei chia kha an en to sakei la ari hum to mai si zong chu ka han kap thina ka ka piang mai chu an ta zot zel mai nuam hi kan ti khopa min hlia tu mau buk te po chu ka ki ta pop pop mai mau ki ri nen silai ri nen sakei rol nen kan ri teng tung to mai ali chu anuamin limom takani kei chuan sakei hne na chuan iman ve theilo kha ka ka thak sa de khai du le lo ai ve to mai ro ka tia ka tong bor to mai ani hetiang taka ka zong kap ka hlim hi kala hrelo chutia sakeya kalbova a thomare tak nuwa chuan zong ho chu ka kap man to lo relo te a sate khuwa an thleng man hetiang taka zong tlan che chak hi kala mulawani zong an tlan bo tak vek nuwa chuan ka zong ka thak chu ka zuk song khoma sakei omna po chu ka hmuwa a thu bel tun mai ani zong chu ka han char khoma pali chu ka hmu ti chuan tlang chhip zola chuan ka thiar chowa ka zong ka thak ta khom chu ka en renga ka ri ru in ke hi ka ani hi mole a enga nge mo sakei zo kha ka lo ka lo le a ruwa to an ti te lul nen awan poi tak em o ka ti le nu no a chumi hnu chuan nang ka hlaya zong te chu an kuta te phuarin rok sayang te in ka ka a chunga ka chuang bok a then ipte puya ka bor khop mai chutiang chunga ke yang pate chakbok silovin kongpo omang lo maupui kara rampalai lenga han kalmai chu a boi thlakin ka du tok hle mai ti chuan thing mun ngo tlang dung kham phei ka han thleng thla a zong bok an lo om le a ka zong a lai te chu ka han the thla zung zunga
tlang dunga chuan ka phei le a anom na kawa thlen chuan min hlau chuan lo bi ru vek thom ri reng om le ta lo ma se ngoi rengin ka ding renga nakina chuan kabula thingkung sang deuh mai a chuan pakhat chu alo lang nol mai ka ena ano te mai ka kap du lo che kut tum pahnih tiat lek ni kha ka tia ka kap du lo adang ka zonga ka kal santa ani amai ro chu pakhat ma ka hulawa ka du lo chu ka pan le a kan en chuan a om na ngai renga chuan alo la om reng mai ka lo aya ano te ma ni la ti in ka kap ta a alo tanal na la rin lo takin apachal lian zet mai alo ni renga makka ti chu ka ding reng zong chu ka en renga thing le rai om lai khan ite he sia irun tlak chung khan ilo chal man der ni mo zong mak ti bor chung chuan ka khai chhota a adang ka da la lam chu ka pan phei le a ka haninak bor le ta ani a then chu a hnu ten ka hnu ka lui ha to lo boka ka thlem tha thuai lui kam ko tang chuan luya chuan kanam thla zunga puma chuan ka the kai zung ka buk lama chuan pum chuan ka in khal kar chhota ani ka buk lama chuan thial chovin ka buk kota chuan ka da khoma ti chuan e rong chu ka bol veta choi ka pe hnuwa chuan cho ti chu ka aya choi khama chuan meizia zuk pa in thing puite ka ina ka thing puin zo a chuan ka zong ka thak te chu ka pu ngal chara zong panga lai mai ma ni han pu mai chu a boi thak tham khop mai nakina chuan ka pu zo veta a changel na ka la a tual zo la chuan ka pha a chuta chuan ka dani ka buk dung tuan chuan sarep na chu ka siama ka siam zo a chuan ka repa ti chuan zong sa chu ka urta tluk mai ani zanama chuan menlai chung zong chuan ka ur boka ti chuan mutalo hun chuan muturin ka khomlama chuan ka bok kai chawa bok chungin mei chu ka han zuwang wanga ka sare po arep song ve tu to lom muthil san to te ang awi to lowang a ka ti a muthil tum chuan ka in bot saya zanare tapuka lom tia muthil tuma kamai mi chin vele ka buk bula tui chu aron ri chho tapop mai ka tho thuaya ka silai chu ka chu wata silai ngul le men chu ka hum komal ka buk kong ka chuan ka thuwa luilam chu ka silai tin ko chung chuan ka zuk ena ka sa chan ning noi tuya ka pai chu alo tlan chu ni in ka han ena aron hoi chowa amit de chu apar chak mai eng sa nge ti chu ka hremi alo ka han kap ta a atlungal keipo ka chukla a kaden chianga ka tum a in karin a in alo lian dai mai arit ang ring view mai le ngal ma se eng tin emo buk ko tual zola chuan ka hnu thleng thei rama zandar som hnulama sapum khat than pu le ngai tur chu mani chu le ngal ka hupur ang reng hle atul miu boxi pe lo le hupur a soi thei to si lo phur to lem lo zet mai chuan ka chem ka du tak mai chu hriam tak mai chuan kan tat le a ka han zai tan le ta meizial po zu man lo chuan ka boi ta chara dar som pania chuan rapa chuan ka rep zo le theita ani tula thil le tur chuan aleng to lova sarep ma sa chunga chuan ta rang ka pha saharep ang hian ka ta ta zung mai ani ka han ur le a tlema lo hil de hnuwa chuan mu to te ang zanare to tar ne ri to zinga ka tho thei lovange ka tia kamuta ani ole pu Thanngura chanchin voi khat kan ti chuana chuan khati chin kha ni phot sela ale peka chuan he ram riana a thil ton makle ngaihnawm tak arun ni lenga Ramhuai naw oi chanchin te po atel don ani kan soyangin pu Thanngura hi midang lam ani a hring na thil mak tak thleng le thil mak tak a ton te ka han sei thuak thukange atet lain amit ko achal bor vela chin che na mak tak cross sen le cross var om ano pan lai kumruk atra kum som nu deuh thlengin
amit hi thim velova athim velo kan han ti hian zana po adu to ka atlan theina tur chinang hi chu fia takin chhunang mai in a mu thei ani phung chom nute de tuma a thu lasino pangpon to phai zola tlaiwar pui thu lasinula nen anin kom lui thi nei hei hi ama khop mai mai che ser ang mai hian atnara ser ang deuh hian nei ve a chu chuan mai che in thalbi an nei ang che hian thi aron nei chuak ve thin ani savom le na anin sual thu a thosi len chunga no te alo lut ramhuai la ya thil ton hei hi ngaihnawm tak tak atam khop maya silai an in ka siak tuma an ho tu pa vai ho tu pa ina arin hlel hial thu te ramhuai sikul kal la ya mu ramhuai ne na in bei thu bangladesh sa doizir turin akal doizir tura kal konga zo na thanu line alo ngai zon dan ngaihnawm le lungtileng tak mai chu ngai thlam an hla tur takaniang ano pan line asawa per thak palian pui mai dum thel thul bum ro farhan mai in alo chhar khala a mu lai nge in a helin ai zo fekani ole khang te kha thil ton mak tak tak te ni a heng lo po hi ton mak tak tak anei nuala ama hi pathian rong bolin tun nuwa chuana chuak ta thina zoram hun sang sang le manipura te po rong bolin akal thina te dam rong bolna te po anei thina ni